kumsang khazakua samthum pakua thalai khan Peru rama nupa pakhat chuan an fanu kumngami lina ichu in entir turin an hruaya an fanu pum chu engtiklai emaw atang khan alian sawt em a chutia an ve entir ta ka chuan Dr. Girardo Lazola chuan an makti em tur thu alo hril ta a an fanu chu thlasari mi naw apai mek thu alo hril ani chu thil chu mak ati em a doctor chuan uluk taka an endik nu chuan nopang kumngami lina I chhul le achikong vel chu naupai theitur hian alo puitling vek to ti amu chuak ta a anu tharukna kumsang khazakua somthum pakua chomir thla a chuan lina medina ichu khovel puma nu nopang ber alo ni ta a hetia naw a hrin lai hian kum ngami ni in thlasari le nisom ni pakhat chawa upa ani afapa chu kg ni le gram zasari ni in hrisel le engma piansual na po nei lawin alo pianga a hminga po an doctor varon mingchoin Girardo an sata ani pediatric endocrinology lam atang chuan lina I dinhmun hi precocious puberty ti ani a kumriat ma in nopang chu fanei theitur dinhmuna ading to ti na ani hemi lo chan ber chu thluak dik lo wang ani a lina I thluak chuan a pituitary gland chu nopang te ma lani sela thanthi nei thei to tur le fanei thei to turin thu apita a ti chuan maktak mai in nopang te kumngami chakni in fa a hringta a helina I chanchin hian khovel adeng chuak zui tangal bok ani thil tu te zinga ingtin nge fa apai thei ti zo na nei in ongpo karinga chu mitam zok zo na po ani ngal reng ani pong sual atok ani rinna alo na sa tahle a police te chuan ren hlel thuwa apa chuan apong sual ani ti ring lalin an man ta hala nima sela engma finfiana a omlo awangin apa chu an chhuwa zui le ta zok ani kumsang khazakua samnga panga a article pakhatin he case chungchang aran ziana chuan an chenna khuwa vela hian kut pui man an war hle thu aron soya chutiang kut puya chuan mipat mei chian na po zalem takin an man thin thu te tar langin pong sual kan piang chi te po hi thil van tlang le thil thleng zen lo ani lo thu te po aran tar lang ani nima sela chutiang angkut chu khang hun lai khan a thleng rengem ti ero chu finfiana a om thei chuang lo ani tu fange ti a ama alina I an zo po chuan a soi chuak thei ta tat lova sex an man lai chu a hrelo emo sex chu enge ani a until ti mek chu enge ani po a hrelo ani mei thei tun thleng hian apa chu tunge ani hriat ani zui ta lo ani afapa Girardo chu anu chu a u anga hrila selen tir ani a kumsomi ani in thudik hrechuakin a u emo alo ti thin chu anu alo ni reng thu a hrechuak ani nima sela anuna engma ngong yan tham anei lem lova kumsom limi ani a natna awanga amolal ma khan nunpa ngai takmangin thisel takin a ani lina ichu kumsom pasari mi ani in Dr. Lozada nena chuan secretary na athok thina kumsang khazakua samsari khan Raul Jurado anti nen an inneya afapa pahni na hi kumsang khazakua samsari pahni na khan a hringle ani tuntheng hian Peru rama khore thei tak pakhata acheng meka afapa kumngami lek ani ilaya a hrin chungchang hi reporter tele chanchin bumi te po a soi pui du ngai lo ani